Khaile, hei Pennet kal tlanga Sunday School kan zir lai kan zir kan han tih chhuah thin te chu bul kan han tan leh lo ngai ta a. Vawiinah hian kan zir tur hi zirlai 12na a ni a, a thupui chu Aigupta chhuahsan tura an inbuatsaihna tih niin hei hian bung 11 atanga bung 12 chhungah khan a bik takin bung 12naah hian chang 14 thleng a huap a. Kan hriat angin bung 12 hian chang 51 lai a nei a, amaherawhchu a inbuatsaihna lamah vawiina kan zir tur chin hi a tawp dawn avangin chang 14 na thleng chauh kan zir thleng rih dawn a ni tih kan han sawi hmasa a. Tichuan, he kan zir turah hian kan hriatthiam leh zual theih nan Exodus bu pumpui mai han then hranah hian a hlawm khatna la awm kan ni a. Bung khatna atanga bung 13 chang 16 thleng hi kan zirlaibu pawhin a hlawm khatna tia Aigupta ram chhunga an awm hun lai a sawina kha nia vangin chumi huam chhungah chuan kan la awm a, chu chu zirtute pawhin A lo chiang chhunzawm zel ta ila, vawiina kan zir turah hian hremna hrang hrang pakua lai mai Lalpa Pathianin a thil tih theihna hmanga Israel fate hruaichhuahna tur kal atanah hian Mosia kal tlanga thil mak te an tih hnuah pawh hian Pharaoh thinlung chu a la khauh ta reng a ni tih kha kan hria a. Tichuan vawiina kan zir turah erawh chuan a hnuhnung ber fatir tihhlum chungchanga Pathian thu Mosia ina A dawn leh Pharaoh an hmachhawn dan chungchang te chumi atana an inbuatsaihna lama chu kan zir tur a ni dawn a ni. Tichuan a hmasa ber atana kan hriatthiam theih leh zual nan hi sawi hmasa kan duh a. He zirlai bu ah hian hei thuziak te a lo ni a, hriatthiam harsa deuh hlek hi a awm thin a. Bung 11 na pawh kha han chhiar ta ila, bung 11 na hi bung sawmna hnua Pharaoh kianga awm a, Pharaoh atanga chhuahsan a, khatianga va kal leh anga ngaih theih hian a thu hi a inziak zauh zauh thin a, mahse chutiang chu a ni lem lo va, chu chu vawiinah hian sawifiah tel te pawh kan han tum dawn a ni. Tichuan bung 11 chang khatnaah hian kan hmuh angin hremna hnuhnung chungchangah Lalpa Pathianin a Mosia hnena A lo sawi lawk tawh a kha rawn sawi chhuahin a awm a, chu chu vawi khat hri ka la len tir leh dawn a ti a, chu chu in chhuahna tur a ni tak tak tawh ang tiin Mosia hnenah hian a inrin tawk leh zualna tur atan thu a chah ni ber hian a hriat a. Tah chuan helai thuah hian chumi avang chuan kan hriat a chu Mosia hi Pathianin a hman em avangin Aigupta mipuite ngei ngei pawh khan an ngaisang a, chumi piah lamah chuan Israel mite kha Eng nge ni khawngaih an hlawhna tur atana te an tangka rua leh rangka chak ang chi te pawh kha an inbel ang chi te kha an dil kha phal sakin a han awm a. Chu chu Exodus bung thum chang 22 ah khan hmeichhia ten an dil tur thu angin ziakin kan nei a, amaherawh chu tun hnua a rawn repeat a rawn sawi nawn lehna ah phei hi chuan hmeichhia chauh pawh ni lovin mipa te nen Hemi chungchanga hi eng nge ni an dil a kha phalsak an nih thu sawiin a awm nghe nghe a ni. Tichuan kan hriatthiam theih dan turah chuan Lalpa Pathian hian Mosia a chawimawina kalkawngah Aigupta mite ngei ngei pawh khan an ngaihsan zia kan hmu a, chuvang chuan Mosia chuan hetiang hian tawngkam a neih theih tak a kha a awm a, chhiahhlawh hote ngeiah leh mipuite ngeiah chuan mi ropui a nih thu a kha sawiin a awm a. Tichuan. Helai thua kan han hmuh leh theihah chuan Mosia kha mi ropui tak nge a nihna chhan bera chu Pathian thil tih theihna Pharaoh aia lantira an awm tak avang te, tin Pharaoh ina sei lian tawh a lo nih avang te khan a ni a. Tichuan, chutianga Pathian thu chungchanga kan han hmuhah hian zirtir tur pawimawh tak mai kan han hmuh leh a chu chang riatna tak mai hi a ni a. Bung 11 chang riatna kan hmuh chu i chhiahhlawh zawng zawng te hi ka hnenah an lo chhuak anga chhuak rawh i hnung zuitute zawng zawng nen hian tih tawngkam hi a lo chhuah phah a. Helaia i chhiahhlawh zawng zawng han tih hi Mosia ina Pharaoh-a a va chhanna a ni a, tah chuan Pharaoh kiangah hian i chhiahhlawh ho zawng zawng te pawh hian lo chhuak anga He hremna lo kal leh tur hnuhnung berah hi chuan i chhiahhlawh zawk te hian keini Israel hote hi chhuak rawh, chhuak turin thu pe rawh tiin an ngen zawk hial ang che tih hi a va sawi chhuah chu a ni ta. Ka sawi tak ang khan bung 11 na hi Mosia te. Tena Faro an va pan lai hian an chhuahsan leh hnua tia va kal leh a hranpa va kal leh ni lovin bung sawmna chang 27 te hnih riat te chhunzawmna ah Faro chuan min hmu tawh suh, lo kal tawh suh tia an inchhalna thinrimna tawngkam an han hman chhuah hial a kha a ni a mahse chu vek chu Mosia chuan Pathian ina a lo tiam lawk ang khan hei chu in chhuahna ngei ngei tawh tur a ni a tih miau avangin chutiang tak chuan thinur takin Pharaoh pawh kha a an khum let ngam a ni Mosia hian. Tichuan kan hriatthiam thei dan turah chuan a thu hlawm thenah hian bung 11 chang khat atanga chang thum hi chu Pathian leh Mosia inkar an inbiakna chungchang angin a ngaih theih a, chang riatna tak maia hi Mosia leh Pharaoh te inbiakna niin, tichuan changkua leh chang sawm hi chu a khaikhawmna angin a ngaih theih ta. Chumi khaikhawmna kan han sawi awmzia ah chuan a thuziaktu he Exodus ziaktu a hian tihian khaikhawmin a awm a, chu thu Mosiain a Pharaoh an hrilh pawh khan a thinlung chu a la khauh hle a ni. Kha fatir tih lumna kha a taka la thlen lo avang khan chu chu kan hmuh dan a nia khaikhawmtu. Tah tak chuan Lalpa Pathian ina thu a pekah bung 12na kan han kai chiah a kan hmuh theih taka chu Lalpa Pathianin Mosia leh Arona hnena thu a thlen a kha a ni ta. Tah chuan an inbuatsaih dan tur kha fatir tih lum a nih dawn avanga an inbuatsaih dan tur chungchang laia kha ti hian sawi chhuain a lo awm ta. A hun thu hlaah hian kan hmuh chu Tun thla hi in tan thla chhiar tanna a ni ang an tia. Chumi awmziah ah chuan kum khat chhunga an thla chhiar tan a hi keini ah chuan tun huna Gregorian calendar hmang ah tena kan chhiar tan ah chuan January atangin kum khatna ah hian a bul kan tan kha a ni a. Amaherawh chu anni Israel te erawh hi chuan he an hun chhiar tanna atan ah hian Abib thla an ti a. Chu chu tunlai kan hriatthiam thei danah chuan March leh April hi a ni mai a. Tichuan, a ni bik a pawi sawi theih a ni lo va, a chhan chu Hebrai ho ina an ni chhiarah chuan thla mang atanga thla rawn de, aw khatianga bul rawn tan atanga chhiar zel an nih avang khan kum tin hei hi a danglam theih thin avangin chu chu a ni anga han sawi dawn chuan buaithlakna deuh a nei a. A thla, a bip thla, amaherawh chu chu a bip thla ah ro ro chuan a ni sawmna tih a kha chu kan sawi thei a lo ni ta. Chutih rualin he a bip thla bik hrim hrim a i Hebrai tawnga an thla chhiarna a nih rualin Israel te hi Babulon hnuaiah sala an tan avang khan Babulon inah tawng atana an hman Akkadian tawnga Nisan an tih a kha an han hmang chhunzawm ta. A inang renga a bip thla tih aiah Nisan thla tiin hun lo kal zelah chuan a hminga hi an lo hrethiam ta a. Chu Nisan han tih chuan a awmzia berah chuan tanna He a bul tanna kan tih ang chi emaw, a hawnna kan tih a kha a ni a. Tin, Israel ten Hebrai tawnga Abib an han tih tak erawh hi chu buh an han thar a, a lu kan tih emaw, a hmawr rawn no thla a kha an sawina a ni a. Chumi awmzia chuan a bul tan hun tih a kha a ni ta reng tho tho a ni. Tichuan, an inbuatsaihna chungchangah hian tiang hian Lalpa Pathian chuan thu a pe a. Pakhatna chuan beram no pakhat zela kha chhungkaw khatin an talh tura ruahman a ni a. Amaherawh chu, chu beram noa chu kha chhungkua a eitu tura kha intam hleih a awm theih avangin an ei sen dawn loh chuan an thenawmte nen insiam rem thei a nih thu Lalpa Pathian thu atangin kan hmu a. Tichuan, chutiang bawk chuan kha beram chungchangah khan Lalpa Pathian hi a fir khawp mai a. Kum khat hnuai lam han tih tawngkam te hi kan hmu a. Chutih rualin hei hi sawi dan a inchen lo va, Rabbi an tih zirtir tu ho, anmahni zinga mite ho ina an han sawifiah dan thinah chuan ni riat aia upa si, mahse kum khat ai naupang si a laihawl ang sawi nan an hmang ta a. Tichuan chu chu tunlaia hrilhfiahna erawh chuan hemi awmzia hi chu kum khata upa tia hriatthiam mai tur a ni ti pawl te pawh kha a awm theih ta a. A enga pawh lo ni se kum khat hnuai lam ti a nih avangin chutiang bawra chu kan ngaihtuahna awm se. Tin, hmel hem lo tih kher kher hi a ni a, chu chuan a sawi a chu kha ran a kha a hrisel tur a ni tih hi a ni, kha beram a kha. Tin, tah hian Pathian thuah hian kan hmu a, beram leh beram nei chiah lo pawn kel kha a hman theih thu kan hmu a, chu chuan a sawi len em em a chu a thu lo kal zel a erawh hi chuan beram emaw kel emaw tih a nih rualin beram hi an han hman zui tak zel a nih thu Pathian thuah hian kan hmu a ni. Tichuan, a thla ah ro ro hian Abib thla kan ti emaw Nisan. thil inang reng a nih avang khan Nisan thla kan ti emaw Abib thla ah khan a ni sawm na ah kha rana kha an talh tura kha an serh hrang ang a, tichuan an serh hran tak avangin chumi bika chu uluk taka enkawl an ni a, tichuan an talh hun tura erawh chu a ni 14 ni ah an talh tur a ni tih kha a ni ta a ni. Tichuan chu chu a ni 14 han tih lai takah pawh khan an talh hunah hian Ngaihdan inchen lo, han hriatthiam dan inchen lo an nei leh a. Tah chuan Farisai hote hi chuan ni tlak dawn hnai tih rau rauah hian dar thum atanga dar nga nia ring an awm a. Sadukai kan han tih Juda hnuaia mite ho ve tho hi chuan ni tlak dawn tak tak khawthim hma si hi niang a tih te pawh kha a awm a ni. Engpawh ni se hetah hian kan hmua chu beram emaw kel emaw kha talh phalsak an nih thu kan hmu a ni. Tin, chu An ran tala chu ti hian Lalpa Pathianin thu an pekah hian a thisen kha kawngka biang tawn tawnah leh a chungah khan an tat tur a ni. A chhan chu a thisena kha an han talh khan an la hrang ang a, chu chu an tah tur atana ruahmanna a ni a. Tin, a sa ngei ngei pawh hi chhum hmin emaw kha phal a ni lo va, ih an rawh hmin ngei ngei tur a ni a. Tichuan an rawh hmin ang a, tichuan chumi bakah chuan chhang dawidim telh loh ih chawl telh lova kha ih an ei tel anga tin ih hnim kha an ei tel tur a ni tih ziakin eh kan nei bawk a. Chu chuan a lo entir a chu eh Pathian thuah hian Hebrai bungkua chang 22 ah thisen chhuah lovin ngaihdamna a awm lo tih a nih avangin Krista inah min tlanna thisen hlu tak mai ah entirna a ni tiin zirlaibu pawh hian min hrilh a ni. Tichuan eh helaia kan han hriat tel a bawk chu kha ran an tala kha a ruh tih tliah loh tur Tih hi a ni a, Lal Isua pawh he Kraws a khenbeh a awm khan a ruh hi tih tliain a awm lo va, chu chu entirna pawimawh tak a lo ni tel ta bawk a. Tin, he beram sa hi an eiah hian i engvangin nge hnim kha kha an ei tel kher kan tih chuan rawh hmin mai a nih avang khan i an taksa tanah harsatna a awm loh nan tiin hnim kha kha i a digestion atan te pawh kan tiang a, a in pai tawih tawn nana pawh a nih hmel e. Tichuan, Beram no hem hmina kha engvangin nge an hem hmina khatianga sawngbawl a nih kher kher han tih lai ramah chuan kan zirlaibu atanga kan zir theia chu hmanhmawh taka Aigupta ram kha chhuahsan tur a nih bawk si avangin chu chu inpeih sa diama anmahni kha inring tak chunga hun an hman sawi nan hman a ni a. Tin, Lalpa Pathianin A rawn kal hlen zel dawn khatianga thisen an tahna bang in a chhunga cheng te kha chu ti a nih avangin helaia awmzia bera chu kal hlen kut kan han tih tawngkam lo chhuahna pawh hi Lalpan fatir tih hlum tur thu a rawn thlen miau avangin khatianga an kawngka tawn tawn a thisen tat te kha chu a rawn kal hlen dawn a rawn kan dawn tih a nih avangin chu chu kal hlen tia thluk nei deuh hlek kan han lam a kha a ni ta a. Kal hlen te pawh thenkhat chuan kan ti mai awm e. Engpawh ni se, chulaiah chuan kan han khaikhawm thiam theih dan laiah chuan thisen tahna pianga kha kal hlen tur a nih avangin chu chu Vantirhkohina Israel te khatianga kal hlen tur bik an han awm takah khan a hmingah pawh kal hlen kut tih rawn chhuahna kha Vawiinni thlenga kan hriat phah a kha a ni ta reng mai a. Chuvangin he thisen intahna a pawimawh ang chiah hian Krista min tlanna pawimawh zia leh chhandamna tur atana Lalpa Pathianin nun zawng zawng hlana a lo kalna a hi Vawiinniah hian kan zir chhuah thar ni sela min hmangaihtu Pathian ropui tak hre chungin he thu hi kan zir chhuah pawimawh dawn a ni. Tah chuan kan han zir chhuah te hi han sawi zui ta ila, kan awm dan avang hian zawhawmna leh zawhawm lohna kan nei thei an ti a, chu chu Mosia chungchang atanga kan hmuh kha a ni a, thihna awm hmasak loh chuan thawhlehna awm thei lo tih pawh hi kalhlehna awm tura ran thisen hlana an awm thu atangin kan han hre thei a. Tin, thil kha hi thil tha lo sawi nan te hman a ni a, tuar leh hrehawmna hun atana te. Tin, Lalpa Zanriah Sacrament bang nawi kan han tih te pawh hi thenkhat chuan nawmnah takin Kan lo in deuh mawlh mawlh mai thin a, mahse hei hi zahawm taka kohhran upa tena khunkhan taka tih ral thin tur a ni tih te hi kan han zir chhuah a ni tel a. Tichuan Israel faten beram no hmel hem lo an hlan ang hian Pathian hnena kan thil pek ah pawh hian hmel hem lo hi Lalpa Pathian pawhin a amah kan pek let hi min duhpui avangin chu tak mai chu a tha ngei a hi pe let tura kan inbuatsaih a pawimawh dawn a ni. Khang te kha vawiina a thu kan han zir theih Aigupta chhuahsan tura inbuatsaihna tia Sunday School zirlai kan han zir theih te chu a ni e.